Awle, Zorambo YouTube channel atangin ka lo lawm leh vek cheu a, kan channel te min lo thlir sak a, min lo en thin tu zawng zawng te subscriber te leh viewer te chungah lawmthu kan sawi hmasa hle a ni. Tun tum kan video ah hian buanga hlauhthawn thil lutuk tak mai pakhat car an lo khawih chungchang vel te petrol an lo ruk dan te a ke lo a ke an lo phawi dan te kan ngaithla ang a hlauthawng khawp mai a chungte chu kan en ho ang a tichuan tunlai chho ah hian ni hnih khat chho velah hian live chungchangah khan buanga live chungchangah khan boruak a sa deuh phat a han ni ri deuh phat a kan nei chungte pawh chu kan inbiakna kan han tarlang bawk dawn a ni kan video te min lo en chak zel turin kan sawm cheu a ni tun tum kan video min sponsor tu hi buanga sponsor tu hi zara zawlpui a ni a ani hian a rawn sponsor leh thei a kan lawm hle mai a ni. Zanga chu lo ti phei la. Maw? Zanga chu lo ti phei la. Ee, eng ka ti dawn? Damdawi te leh ngai dawn. A thu aw aw lo mai a. Aw. Hei chei tawh mi? Lei lo hei ka damdawi inah kan awm mek. Ee, nge? Entir aw form kan la mek. Ultrasound vel chu mi? Aw hei kan inentir card kan la mek. Ee, report te min rawn pe ve la maw? Aw. Hei kei Nanga chu pawh lo dip pe nghal teh. Kan nu kha maw? Aw. Kalpui ve ngai dam dawn a kei pawh. Eh, Aizawl ah nge Champhai? A Khawzawl ah kan kal phawt ang. A Khawzawl chu tha lo e mai. Champhai lo pawn Aizawl ah lo ti lo tha lo. Aizawl ah khan ka rawn thleng ve mai dawn min thlen inah khan. A lo thleng ila mahse khum ang kha chuan in hau lo ila maw? Eng in hau vak a youtube ah khan ka lo hmu leh vek zel lawm. Lo ti phei nghal rawh. Aw. Aw lo. I lo hmu em? Aw ka hmu e. Kha kha maw? Aw. I in entir nan Zara Zawlpui Zawlpui mi khan a rawn zip phei che a ni aw. Aw aw le. Aw le. Ka dawn entir dawn nia. Aw aw le. Hrehawm tuar a, beidawngna leh beidawngna leh he ai nasa a min tuarpui tur hi ka va duh tak em hruai hi Pathianin a tir che a ni ang ka ring Pathianin hna thawk tir che ka ring tlat Pathian hnenah pawh ka rawn a ni zan a nangmah nen hian inkawp tur kan ni ang Pathian remruat a ni hrim hrim ang nangmah nen ka inkawp tur hi. Beidawng lovin aw dam chung atan i tan ka lo rinawm ang nang pawh ka tan lo rinawm rawh. Awle video thlir ho ila en ho ila call record voice record ka ngaithla ang aw vitamin tam tak in lo hmuh leh theih nan duhsakna sang ber kan hlan leh cheu ni e. E ka inah chuan i kal ta em? Maw? Inah ka inah chuan i chhuk ta em? Kal chhuk ta e. Nge boruak? A kawngkhar kha lo la inhawng deuh maw? Aw, An i lo sawi lut ang chuan mi tih. Aw, an lo lut leh aniang ka ti maw? Chuan i ka i sawi ang chuan mi ṭawn a. Aw, thirin ka ṭawn ṭup a maw? Umm. A ṭha mai tur ka ngai a maw? Chuan a ke te a hnuai far te awm em? A hnuai kha chu far deuhin ka hria. An lo run lo maw? A huh deuh ten ka khawih a ban deuh a maw? Aw, petrol an lo run lo maw? Chu chu a chahbi kha a awm bawk si lo a, a buai thlak khawp mai. I a farna zawn kha i i en chiang em? En chiang e, ka motor te kha kan nam sawn a maw? A far nasa viau em? Nasa vak lo. A hei real no khat ang vel hi chu tin a far huh ve deuh thil awm a maw? Welding a ngai dawn ni maw? Tahan an ru thin tawh mi ni dangah. Ni dangah aw mahni zanah ka haw tlai ni khan a lo far a maw? Aw. An room a ni aw ka tia. Petrol i dah full a mi? Maw? Petrol i dah full a mi? Full lovang, liter hnih liter thum vel chu awm ang. Tuna ke te a ke te pawh kha maw? Maw? Kan a ke te pawh kha maw? Aw a chhep a mi? Kan en kual deuh a maw? Aw. A thep chu thep chiah lo mahse heti phawi tumna ang deuh hi a lo awm a maw? A herh. A nih chu a kawi tihna a mi? A herhna kha maw? A kawi a. A nat a kha maw? Aw. Tihian an lo herh thawl deuh a chu chu. I ti tawt leh a. Aw ka kan ka kal hma lawkin an lo khawi ni ka ring a maw. Aw. Chuanin ka scooty ri ah khanin an tlan chhin ni ka ring a maw. Aw. Thenawm te kha kan zawt a a chutiang kan hrelo an ti bawk sia. Chuanin sawtah khan a piah deuhah khanin Khulai futsal thlang deuh ah khan maw? Aw. Mi pakhat tlan thla vuai ang deuh hi ka hmu a, ka ka au vak a, kan um zui deuh a mahse ka hre chiang bawk si lo amah kha maw? Chuan i ti tight leh a. Aw ka herh tight leh maw? Chu chu kan herh tight leh ka wrench khan maw? Tiang kha a farna lai vel kha an welding thin em kha? A welding thin lo e, welding chuanin. Aw a pawpna lai kha. Aaa An tih khawi lai hang hian ruk thin ka hre ve lo maw? Aw. Ka la a hnuaiah chuan a far tih chu ka hre ringawt a, a a a a Kha khawi kha lai enge awm zia le aw an ruk na nge ka ti kher. A a a ni ve mai thei sin an thiam tawh maw thil ruk hi maw? Aw nikinah lo haw chho ila welding thei chuan welding la chang. Ni e, i lo haw vat angai ni, i haw vat loh chuan ka veng reng thei si lo maw? Nge kan VC te bulah hian ka sawi mai dawn ka tia Pi Chhani bulah. An veng hman awm si lo a, tunge a the bawk si lo a. Aia veng hman lo mahse maw. Aw. VC khan oil an hlen anga oil zan an duty thin lawm. I inah maw? Aw kha mi la thil ruk chungchang a an hriat kha chuan zan an duty ziah lawm oil. Aw. Hrethiam em? Hrethiam e aw. Thil a rawn ti nana Pi Chhani bulah thil awmzia sawi ta la, a chuti chu awihmel hrilh nghal a ngai a ni tih a ti mai ang. Min bial tu nu nia Pi Chhani kha maw? E, a nih chu Ka mawle. in bul vel pawh a mah sam tir alawm. A nih chu. Ka englo maw? Aw. Ka tawn bet a, an lo la leng em ka hre lo a tawn bet te pawh kha maw? Chuan a hnuai, a hnuai vel pawh chu i khuh vek a. Aw, ka khuh tha vek a maw? A petrol lihna chu i khuh maw? Aw ka han herh chhin a maw? Aw. Ka herh tight a, an lo herh thawl deuh niang. A petrol chhuahna chu maw? Aw. A inhawng thei ami? A hnuai nge a sir? A hnuaiah khan, a hnuaiah khan, a hnuai atang khan. E e e. A a nasa viau em? Nasa lo e. Hei thingpui no khat vel hian maw a lo in a lo huh a lo in leih huh ang deuh hian a far huh ve dap a. E chuti chuti haw chho vel a tih dan ngaihtuah chi nih chu. Umm chuanin ka sawi ang khan kan kal khual deuh a, a ke kha a lo in phawi tep a, ka kal thlen hmain an lo An tlan chhe hman nih ka ring a maw? Kha kha. A den zar khawp mai. A den zar tak tak i awm lo rei si a, hei kar hnih na in tawh bawk si a maw? Kar hnih em em a la ni lo e a. Kar hmasa i zin tawh lo. Aw ni lo kar kha Sunday ka la cham lo e a. A ni mi? Aw kar khat cho lo. E a ni maw? Thil lai hi i i sawi thla thei lutuk mai. Engah? I nuna fuih pawrh che a ni maw? Fuih pawrhna kar chu chu nia i lo haw Ah, thur hnuai thur kha hian maw? ngaiin ka hria. An welding thinin ka hria farna lai kha chu. Mahse Aw. kha i enge kha an ti chetna ang chi khan maw? Aw. Dawma pawn a thiam ang a farna lai kha chu. Aw. Mahse a tih thei engem a ti ti zawk a, a la welding ngai em tih kha ka la zawt lo maw? Aw. Duang chuan chahbi chu awm se chuanin kein emaw Pakhuma emaw kawl daih sela a him deuh ang ka ring. E Pakhuma kawl chu chu ka duh lo. A khalh thiam vek alawm. Khalh thiam mahse ka kawl duh lo, kawl tir ka duh lo. A zinpui hlau. Petrol a hmang heh nasa dawn e. A kal kual. Aw kal kual anga petrol lo tum rawh hi ti reng mai a. A kal kual vak i hlau in maw chal chal rang vel a. Sial hawk tih vel a, ngaw hai tih vel. Bia te tih vel a. Nuthlawi kha lo va rim vel a, lo va fawr pui a. A kha hlauhawm tlat tak tak a pu khum a kawl tir chu maw. An nu te kha lo feh pui vel anga. Lo vah na ha. A chanchin a inhrilh leh dawn nia. Ni e. Nia duhawm pawh chu lo bel emaw. Aw. Car hnuai hi a pawp hi ila welding ngai em tih la maw Buangpuia motor kha i ti nga maw. Aw. A welding ngai e tih kha chuan duh leh lo haw chho hunah ka lo haw hunah amah nen kan ti dun mai anga maw. Aw. Ka hming i sawi kha chuan ka ti ngai a ti ang. Ka hming i sawi lo kha chuan ka ti ngai lo a ti ang. Bakah Eh, nangmah hming sawi kher ngai zel ni maw? Aw, ba chu i in dawr regular hi chu ka duhsak ve ang a ti a mah pawh khan maw? Eh, regular kha ka duhsak a. Aw, Brachi te pawh kha kan phawi man pawh kha I ka kalna ngawt hi Zali nia, nangmah i nih vangin zanin ka kalsak mai ang che ti ta maw? Aw. A han dawl gular hi chu duhsak ve deuh. A nih chu. Eng pawh ni sela ka rilru chuan thlai a phang riau mai a maw? Hei Ramhluna hi ka bia. Aw. Niminah nizanah han ka thleng chiah tia dar sawm velah khan ka phone khan maw? Umm. Chu chu nia ka thleng tlai thei si a, thihan thawn pawh ni ila Malawma te khan an lo lak vat lo phei kha chuan a buai thlak leh a keimah hi nitin kal ngai ka ni bawk sia ka chhungten an hrehawm si lo a i thil vel hi a tia maw? Ina lo dah Ka chuan number pawh a nei bawk si lo chuan a va bui tlak ve a ti a. A hnai em alawm, a rawn hawn chuan ka hriat chuan ka lam nghal mai thei a, hnai lutuk alawm. Mahse ina a number pawh ka number pawh a nei bawk si lo a ti a. A u te pawh ka dil thei alawm, a u te zawng zawng kha ka chhungte vek alawm. A nu, a nu pawh maw? A nu number pawh a nei lawm. Aw kar leh hi kan phone anga eh Sunday zan velah ka phone ka phone anga thawh tan vel a lo chhuk dawn chuan ka lo thawn ka lo tum chhin dawn a nia. Ni e hei i awm lo rei ang reng sia thla hi a muang lo reuh mai. Rawn haw vat la chuan duh thusam a ni, in entir vat vat Eh la kei maw? chu khawzawl kan veng ka awm lo hrim hrim chuan thla muang sin. A mahse i rilru khan i thla muang ringawt a i motor kha an lo khawih leh thin sia naupang te. I in chahbi spare tal kha awm sela tha ka ti a. Motor kha la chhuak thei la maw inah lo hung daih ila. Umm. Mahse hungna rem lo eng ka chu. E hei hetah hian kan in tualah chi i sikut i dahna thinah khan tah khan ka dah mai dawn lawm bang ngheng khan. A bo zawh in vengah pawh damdawi thil tam ve ropui chuan lo ru lo maw? A hei kan nu awm reng alawm engtinge an ruk ngam ang. A awm lai pawn a ruk thei lawm. A ka ka man bet mai ang ka man tawi chhuak an la awm hleinem ka sek em kha ka man bet tawh in la chhuak ngai lo ri ri. I nau in a hawi hu lai in an lo ru hman ang a ti a. An ru hman lo ang. Arm wrestling champion ka ni te hei hre lo mi. Champhai district ah arm wrestling. Kozara nu thau do nei lai mi kha maw. Aw arm wrestling in kut buan ah champion ka ni kha. Aw ole. Medal pawh ka nei vek alawm. Kan in dawn nia. Aw. Ole. Ole. Hello. Oh, hello. Oh. Milo call ami. Eh, milo call na sa sia. Oh, ni la thei si lo ani zana i comment kha ka chhiar a. Hei, kan inkhawm a thawhlawm kan chhiar mek. Eh, ni ni zana i comment kha ka chhiar a thalo khawp mai maw. Eh, thai ti lutuk ani ha. Ai, Buangpuia kha lo hau ro u. A thil a tawngkam kha duh tu sela thil chu eh Khawzawla a lo kal hunah tuar na lutuk ange. I lo ti ai comment kha ka chhiar vek alawm. Nakinah ka inbe dawn nia i khutah pawh Ai kal maw? Ka kal leh ang khutah inah maw? Aw chu chu nakin ai tia zanah bak min call leh dawn lo. Hei tunah sawn thawhlawm kan chhiar mek a tam sia. Pakhum ang mai Pakhum a nen pawh khan kan channel khan ka inti tawp tak aw. Nia chi lo ang ka ti. A tha lo. Ka pawm ve lo. Kei pawh ka pawm. Chutianga tih tawp kha ka pawm lo. A comment te kha chhiar ta che. Nizan nizana nizana comment thar khan maw bomb ka kam a ti leh tawh a kha. Ka duh ka duh thusam ngeiin a ti a chuan mi bulah te a ani te chu phakar te a bulah te phakar chhuah mai mai ngai lawm lo ti mai mai te. Lawma mi lo phone mi lo phone leh sup sup leh sia maw. A ti mai mai niang. Hei takin ah ka inbe dawn nia. A nia min biak peih lo chuan kumkhua tan in be tawh lo la ni mai lo biak peih lo chuan. Rawn be leh hma awm e awle. Awle. Aw engkhat maw? Aw. La dah lo lawk engtikah nge lo thleng dawn kha ka thil kha. E kar leh leh pek vel leh pek velah maw? E ka thei in te pawh an thinrim lutuk. An comment aw. Aw an comment vel dan kha chu mai a ang rawn tia ka ang anih kha. Chuchiang a ho lutuk. Comment kha i chhiar tluan vek lo mi? Chhiar tluan vek e ka ka hmu vek alawm. Awle nakinah kan inbe dawn nia. Mi kha hau live na khan mi kha hau thin lo la maw? Aba, mi hian min lo ti kual ve maw? Aw, ka hrethiam vek alawm. Awle. Phone call ah te pawh an ti vak vak zel a. Eh, ani chu Thil ka hi hre lo hrechiang ve. si lo a nangmah lah hi. Ka hre lo, Phone ka ah te hria. ni leng in zan ah zan ah pawh ka mu hman lo. Ka thlei var lo chu lawm. Ani chu. Aw nakin ah in be dawn ni hei pawisa tam siam maw thawh lawm Ah nia keini ang kohhran upa kan lo biak peih kan ni lo lawm. Nakin ah in be leh dawn ni. Le. Pu Manenga in dipei tih ka hriat avangin kan nuar hring e, kei mi riang vai chhantu nei zo lo hian kan nuar lawk ang e. A buai tlak a, buai tlak ho lutuk. Khuma hnenah an ti zel a, Zoram pawh in ti zel a buai tlak. Awle tih zawng kha kan video siam theih chin a ni a, tunah rih chuan next video ah ka inhmu leh theuh tur a ngai la, next video hi pui mai thei a, viewer ten subscriber ten lo ngaichang leh ula. Tiang chuan film ka rawn chang mai thei a hmuh nawm viau mai thei a ni thlabar film ka rawn chang dawn a ni thlabar film en turin lo inruam han ula tui takin lo muhil ula hlim takin lo awm zel rawh u bye bye vek ule.